Sanghar khawthlir ziak tu chong a hmar thiar tu silal ngai zuali then khat na bung rup na lungthulian kholama ve thung chuan sang lapo bu chekin ani leng chu ani le tamai an zau chu khwa atanga a hlat lutuk lo awangin thim thak thak thlengin a thiar ni tin maya apa chuan itilutuk deuh mange ti in han hau deuh thin ma se sangula chuan an bu chu chek zo vat vata sapela ram chhuah thuai adu awangin apa zilna chu abeng khon du lem lova apa po chuan a thahnem ngai na chu khaplui atum chuang lovani hemini po hian ni dang ang bokin sangula chu aphur nung berne na khwa alu chuan ni atla fel der to maya abu phur an bu zema a chhun lu nu chuan reilote an thu thandaya ti chuan man mo angreng thak mai hian zawlam pan chuan akal le ta hlok hlok maya an khwa apel fel me chuan a thim viau to le ngal chutia zawlama man mo tak akal lai chuan rala tang hian an kho chol muna me eng teng teng chu a han muta a aril ru chuan naupang rual an nu le pa te muak tura kal ho an ni aring dewa ma se chol mun awa nai viau to nuwa po chuan eng thom ri wa ma a shetalo maya angai thalo chuan thom dim the ang perin an kho chol mun lampan chuan akal phei ta them them maya chol mun awa thlen phei don che pa chuan patling pahni ti ti thom hi a sheta a vapo mai atum lai chuan mol ser ngo chanchin an soi ti a sheta tlat mai chu vele an ma ni vapo lova an thil soi ngai thak ruk chu atum ta a ti chuan thim tham hnuai a chuan a em phur chu kong chak thang buk hnuaya an thuk ru phota ti chuan chol mun chak ngo hnuai chang chuan an thil soi chu ngai thak ruk atum ta a sangula chu thom dim thei ang berin ram hnuaya chuan alut ta zela adu ang thala an chong ri a sha thei nu chuan thingkung pakhat ngengin a thuta a biruk na hmuna chang chuan chol hmuna chol pahni te chu an hnung lam chau a hmu theya patling pakhat zok chuan hetiang ani chuan reilote a minman chuak vat mayang ama po hi da that dan kan ngai to mai angai don ani a han ti a pakhat zok chuan chon hoi tura da that zong thil na mai ani lo tapang mania mol ser ngo an lut ani maya engma tak tak an mu chuang hleinem akal hote atanga ka sha ruk danin atlanin an tlan chhia ani ome nui huwa chung hian han ti a pakhat zok chuan kan sadot berin shingmi ta na tlo thiang lova chwa mewa kan lama achan chung zong chuan kan him ani mai alo ti ve a sangula ngai to na chu aboi hle maya mol ser ngo chunga chuan engthil tak omang mo ti in angai to neu newa ti chuan an ti chu angai thachun zom zela pakhat zok chuan ding hluai pa hian kan lal nun rong zet po kha alada mangmo kanu le pa min vuak hlum sakata to kha amel kala mule reng lavani khoshing nei ti wanga apuya panga annun na alak sak zel mai kha ko hlua mai rem changa kalau kan don nia a hanti a pakhat zok chuan damzong aladam na a kan ngai sak na sat deu awangin mi a ang mai ani to biak po abyak tlak to meu lo a hanti a chupa vek chuan chon hoi tlura le kan kho upa ho hi kan da that vek huna khwa hi kan la le don nia kan lal nun rong takin a hno chwali a tha tak chung khat laina kan kho chen oma omte puina po kan dong thei don ani a hanti le a chu vele a pakhat zok chuan kan thuruk hi tu ma in an she turani lo khomi puiten an lal aladam ti le sheom takin mual serpuk thim hnuaya kan da ti an sha chuan nungdamin kan chuak hau lawang a hanti a reivak lo an thut le nu chuan papakhat chu chol hmun thlang lama chuan mual ser ngolam panin thim hnuaya chuan akal ta a pakhat zok chu kholama meicher po chilem lavin akal vele ta thunga ngula chuan an hmel mu tum hle ma ase a omna in azir lawa wangin a hmu thei talavani
chol muna an mei chem ero ala eng teng teng thung shangula chu a thutna hmuna chuan ala thu reng maya ama lo mu ve reng te an ompal takin ti in a chempui chu an hum nget sau sawa ami en thak te an kal hlaviau to tura arin hnu chuan a em thu ruk chu hanla chhuakin man mo takin an lo lampan chuan mei cherpo chilovin akal le ta ngala kalkonga chuan thil tam tak angai tu a apa in anlal adam lo thu le abodai thu asoi te kha ase chuak wai waya kumtam tak chunga anlal thi anga an ngai vek to chu alo ladam rengani ti aseta a ma ase athu ngaihthlak chu atak ani le ni lo achiang ngam si lova atopa chuan athil hriat ang chu apa hne na soi phot mai chu atum ta ani kalkonga athang re em awangin anlo azuk thlen chuan lenglen hun om vel ani to a thlam azuklu chuan apa chuan makni mel fe hian iwa han re em ve konglaka to swal iron tok tamai mo kati asin alo ti a shangula chuan kapa tlangwal kan ni ve to hi min ngai to ma china ba ka midang bu chek te po an om ve a han ti a apa chuan fa te ngai to zong ana lom bole han chu ha dam deula zanria kan gil don nia a han ti a shangula chu namthla ka chu in thil tam tak angai to a angoi ta vung maya ni danga om dan nen adang lam tak em awangin apa ngai thalo chuan ngula engatia kabiak po chang lem lova thanglam hoya I thut vung chule a han ti a shangula chuan har chuak thut ni om tak hian e khai ka pa ka chaw de watin ni kalau mu thu mana lom le alo ti maya apa chuan I phur tamma ma china lom that che arbom khaya thil hi ti chin tur ani lo nakina ka chek pui le don tho che a chu eina tur hlui sia mol pa chuan a han ti a shangula chuan kholum lu tuk kha ka zolo ni berin ka sia alo ti maya apa in hlui asiam zo hnu chuan zanria chu an kil dun ta a an chu elai chuan shangula chuan kalkonga thil mu zong chu akipakoin apa chu ashil ta vek maya shangula thu soi a han shat meu chuan apa chu aka hau maya tong chwa mai na chang po ashelawa atopa chuan ngula pa chuan karin lo lam thil dai ani mai kati in phiaruk na kha chu a om ngei maya ma se kan lal kha chu thibo dai tura kan ruata sin engpo ni se ithil sha thi tu dang hne na soi lovin kan pasal tha chona hne na isoi don nia a han ti a shangula chuan kapa dot phwa chop ang leka min lo ngai sak lawang mo a han ti a apa chuan eng ang po in lo ngai don se a sha shim angai lom ama achangin kan buai ru reng to a achin fel na kong a om to don ani ma na alo ti a apa bok chuan ngula tuna chuan thuruk in thup I se to a inun na atan po hlo om thei don ani tuna ri chuan midang rual lovin bu po I chek to ri lawang a han ti a shangula po chuan apa ngai dan chu adigat em maya athil mu zong an pasal thane na asoi don ani po in an pasal tha chona nen chawa an omlai acha na ngai don ani zanre ai khama chuan shangula le apa chu thlam nam thla ka thu in an ti a shangula chuan kapa kathil shat lo top tur ka sia angin ingayem khang thil te kha mulavila chuan launa engemo po kanei om si lawa a han ti a apa chuan ishat lo tur isya ani hleinem na heng ayarap thlang le hlau om jok po hi ila ma chon fo angai don alom chung huna te chuan huai sen taka I ma chon angai don ani kan pasal tha chona chu naktuk lama mu dan ngai to la thil om dan hi ashat vat angai ani a han ti le a ti chuan zan rei tak thlengin an ti a atuk lama an mabak ngai to reng chungin mutmun an rem ta a thuruk thin chong tak mai ashiat chwa ni atanga ni enge moza aliam hnu chuan
shangula chuan athil sha chu an pasal tha chon hoitlur a shil na hun rem chang ala mu theilawa ni khat chu a chonhulam deuh to a an kholam atanga lo lam pan tura em phur chunga akal nak lai chuan zawlam pan tura an pasal tha chon hoitlura silai ne na akal chu a muta hlau maya ti chuan man mo takin an pasal tha chon hoitlura chu awa ta ngala awa phak don chuan pasal tha chona chu aron hoile tin shangula ama lampana lo tlan a han mu chuan a lo ding ve maya shangula awa thlen phei chuan chona chuan wala a enga tia khati tak maya I man mo chule I fe do nem ni a lo ti vara shangula chuan thorham hlam chung hian o bu ka che ke ka tia iram wak do nem ni ti in azota chona chuan sanghal chan ka tum develop mole mani ala khan ngalmal ilo chun hlum der maya sanghal chwa du deuh na te ilo shemia lo mo nui se pa chuan han ti a shangula chuan ka pachon chin hi a nang truka kan khoram she chiang an om hleinem mi ka hliam hnu che thei to lo ka wa chun hlum mai ani kha alo ti ve maya ma se chona chuan zawla ma hian ka wak chhuat kha driau maya ke ai chuan ishe tam deuh tura kan ngai devani ati a shangula chuan biak fal the na hun a mu be sein nimin pia mai khan kan lo monga pangbal chu ngal rualin an ron nor ngei maya silai kan nei ve si lo wangin kapa in chan rem tilawa a hnu ma vel chu idu chuan lo en la a han ti a shangula be se lo tak main pasal tha chona chuan chu tiani hnu mundang danga wa po ngai lo chu hote in lo lama chuan kal to ti ang ti pa in akal ngal futa shangula te lo lama chuan an kal ta a shangula te lo an zuk thlen chuan shangula chuan an lo mong lam ko pa chuan khulaya bel phwar kung zona khwan ania pang bal chu kan china akha tokin an ron nor ve renga ti in a han ko mu a shangula vek chuan ala ma thowa thlam lama te lo la thu chol vela bu ban zu te po kapa in asyam khamole ti in om zenei de main a han som ta a be se lo tak main pasal tha chona chuan puchal liana bu ban zu zong ka mai phal mia nang thlam lama chuan karon kal ta po aniang chu ti pa chuan thlam lam chu apan ta ngala shangula chuan ti fu in ti fe hian azui phei ve a thlaman wa thlen chuan ngulapa chuan bu alo chil hluau maya an kho pasal tha chona a han mu ta ka chuan makti mel fe hian ehe chona nangla ni reng che in iram wak do nem ni alo ti fata chona chuan sanghal chan ka tum develop ma se chumi ma chuan bu ban zu te po kan hop ve le phot ilamole alo ti sam e ta chu vele shangula pa chuan ngula ipachona kha bu ban zu kha han swa sak ro khai bu zema khan ka up kha adu to kin han hop te se alo ti ngala ngula po chuan phur takin apa soi ang chuan an bu ban zu up chu kai chuakin pasal tha chona chu han swa sak ngala pasal tha chonan tui ti taka bu ban zu a hop lai chuan puchal liana chuan chona ka fapa hian thilpoi mo deuh mai shil tur che anei ania thu tak nge ani zong ka shelo na a ma se isha du zong tak ani in ka ring ani a han ti a pasal tha chona chuan a hmui toy fai pa chuan ngula engthil nge min shil du a ti in a han zota chu vele ngula chuan an khochol hmuna athil sha zong chu chipchiar takin an pasal tha chona hne na chuan a soi ta vek maya a soi zo chuan pasal tha chona chu angoi vunga chol hmuna imi hmu te chu an hmel i che theilo mo ti in shangula chu azota ngula chuan o an hnunglam che aka hmu a thim to em awangin an hmel ka hmu chiang theilawani alo ti ngala chuta shangula pa chuan chona thutlinga ngai chi ani mek do nem ni alo ti vata pasal tha chona chuan pachal kanlal mak taka abodai dan te kha mak iti velo mo uluk taka ven ani kha
kho chunga ama phia rutu an lo om ani ngat mai tuna chuan aladam ngei chu ani mela arang lama kan chan chhuawat angai don ani a han ti a chona bok chuan ka chunga po kudle khial an du chuan zan in po hian min zui ru reng ani theya chu wangin thlama hian khothim thlengin ka omanga zanlaya kan kholama hongin ka mishia chian tlangwal tlem te hruain mual ser ngolama kan kaldon ani atile a ngula pa chuan zan in la la akal po atul kherem ni kan upa te nen po rem han ruat tlang phot ulamole alo ti vele a ma se pasal tha chona chuan kan upa ten an sha chuan khoya emo alo pu dule mananga chu wangin zan in la la hian kan lal chu alada mem ti kan fia don ani hetiang thil ti tu te hi chu a hle ral vek khial ka duang ati piap maya pasal tha chona bok chuan shangula po in zan ina min ron zui honganga kan tlangwal te hne na ama nge hian athil mu chu asoi don ani ti chuan ani chu kholama alo omanga mual ser lama ero min zui ve lawang atile a ma sengula pa chuan afa pa chu angai to em maya anun na atan a hlo om thei ti sha in chona hne na chuan chona ka fa pa hi chu he thila hian in nam hnoi ve lo se ka du ani kholama chuan lo hong ve lo mai ro se alo ti vata ma se chona chuan tuna chuan adu emo du lavemo he thila hian a in hnuk lut to thawani pachal ifapa hi ka veng him zo lavani chuan athi sen mo chu ka phurang tu kutma tuar lawang ti katia ma che a hanti a puchala po chuan hanti ngai na wak a shebik lawa an kho pasal thawai sen le an mani chung ko tan pu a mi changkai tak mai shangula kai shwai fo chin tu ani awang chuan ania zui ta bik lawa ato pa chuan ngula pa chuan kan pasal tha berin iti chuan ni ang miang ma se ka fa pa lo hi chung kwa ka nei lawania atili sha ma pasal tha chuan a po chuan shathiam takin pachal ka shathiam lutuk si alom anun na ata na hlo om eng ma om lawang khwa a po tlangwal ten an veng tlat don ani ti in alo chong thlamwana zan lama chuak tura an in rel fel nu chuan thil eng emo soi hovin an thu khomwang ta a ni aliama zan alo thlen chuan ran nung chi sang zan lama chozong chi te an lo wak chuak tana zandang ang bokin chumi zan po chuan thla eng no hmul mai le ngal shangula te chu an thlam nam thla ka chuan thu in an ti a pasal tha chona chuan kan lal kam lova chu alo la damani ngat chuan kan tan po malak a ol sam le sot don ani lu sei horama po ro pui takin kan kir le theidon zunia le lal kan nei chuan thu khat wanin kan ding tlang thei to don ani a han ti sapa shangula chuan engwangin nge lu sei horama chuan kan kir kherang alo ti wata pasal tha chona chuan kan thla tu ten an lo lua to ramalom kan kir le nge angai ani ti in alo changa shangula pa chuan chona kan lal chu lo ladam po ni se ro rel tlakin a om ka ring to hlek lo mai kan miten om ho chuan thatakin an enkolin ka ring lovani aron ti a chona chuan ningot mai an ngai sana saviau tura ngai ila nungdama alo la om chu I han be sei phot ti ang ati a ti chuan zanlai ar khwan hun thleng chuan an ti zui mala zanlai ar khwan hun pe shet nu chuan lungthulian pasal tha chona le shangula chu an kholam pan tur chuan zan thla eng hnuaya chuan an kalta a pasal tha chonan mei cher chit ati lawa wangin mei cher chilavin thla eng ring chuan an kalta a thlam an chwa san hnu chuan a fa pakal liam tur chu challiana chuan a thlir zui vonga a hmu nun ber hunte anima yang ti a hlau hle maya ma se an pasal tha chuan a thutiam a hlen ngei a ring tlata an kalliam hnu thleng chuan a thlir renga vaw an lu hnu chuan thlam chunga lutin ril rudam zan lo chung chuan mutmun arem ta a shangula le pasal tha chona chu biak po in belem lo chuan man hmu ang reng takin an kholam pan chuan an kalta zela thuife an kal hnu chuan
shangula chuan kapachon min en thareng tu an om ang maya kan shat chule ti in chona chu a han bia a chona chuan zoi sap hian in ring reng khan omla engma hlau tur omla ve ichempui khawan het via wangche alo ti maya shangula pol chuan a chempui chu a ipte atanga phorin het tak chuan a hum ran maya thom engma shelem lo ma se enge momol tu riau a oma wang chuan eng thil po ma chon thei turin a in ring ran thung ama erol chu shangula be se ang chuan eng thil ma chu aron thleng talem lova a hlau deuh wangin angai tuan a thil thalo alo lut mai anga angai maya chutia kholam pana an kal zel lai chuan korte pakhat thi an kalna tura chuan aluang tlanga korwam lai chu thingkung lian tak takin abo awangin athim cha mup maya luite tuiluang ri her le akha to ka chingpirinu sham dut mai lo chu engthom ma sha tur omlo shangulate chu korwam lama chuan an lut zela korwam lai vel chu athim zwal de bika korte an wathleng don chep ti a chuan kong chaklama changin voile khata silai aron puak ta dur mai le pasal cha chona chu che thatin kong thlang lama alum thlanga la chuti rual deuh tho chuan shangula chu ban tha chak tak mai hian hnunglama changin aron rek bet ta chat mai le shangula la lo injing man hek lawi arek tu pa chuan kong dunga chuan anuk phei ta a shangula chu athoka cham lek maya arek tu pa la chuan thla mai atum lo ni hian alanga atal chwa vat lo chuan arek hlum thei mai don ani ti sha in shangula chuan athane zong som khomin hnunglama an on phei vaka arek tu pa po chuan chutianga ati chu alo be sei vak lo ni turani hnunglama chuan an thludun ta a chutia an tluk rual chuan shangula chu atal pit man hlau maya abo khup zonga inlet ngalin ama ron rek bet tu ti shad lo chu an bo bet ve ta thunga ama ron rek tu chuan nau pang mai ni rual kan hlei nem khonge kan thatlo lo ang che ti pa chuan ngula chu ron le thal mai a han tuma ma se chu pa chuan ama bo bet reng tu chu a sha chiang lavani shangula chuan zoi sap phian doi zepa kan je khlum zok ti ang che ti pa chuan a ngonga chuan akut pahni in arek ta chat mai le amire pa chu atal na samaya ma ase arek tu achak em awang chuan tal chuak thei chi ani hau lo ma se chutia amaron be tu are ngong lai chuan nunglama chang hian tlangwal pakhat hian ngula chu aron tlo zot maya shangula chu athok hoka malama abo pheirok maya aron tlo tu pa chuan ron zwan le ngalin shangula chu aron bo bet ngala shangula tan po chan lo kho na man om hek lo le aron be tu pa chuan ponga tak mai chuan abo betlat maya chuti lai chuan amaron be ma chatu khalo tho vele in shangula chu aron chui zot maya shangula la chuna ti om po hian a om du lawa ma se mishing ve tho an ni awang chuan a chaw chan ta hle maya a khom mu te po a fia lo roi to maya ma se voile khata ama chirnok nok tu pa chu arak thot maya kong sira chuan atlu thum uka shangula bo bet mek tu tlangwal po chu tu emo hian aron phi thodor maya shangula lo be tu te chu an rizot zota an che chel chul maya shangula chu theilo hian an in nam kang choka a hnar te chu a thi zel zul mai le ngal chutia thokan atum mek lai chuan an pasal tha chon o ngei mai chuan ngula tikhan lo ha dam ri ro kan zong mel chi ho hi kan chir shap hlomange aron ti tamaya an pasal tha o ashad vele chuan thutpo thuchhuak lem lovin abok ta hle maya chuti lai reng chuan ama ron chir shap tu te chu na tuarin an rak chul thung reivak lova chuan shangula po chu anate zia deuh to in an ding chuak ta a pasal tha chuna thinjim ero are lo ti sha tak mai hian an ma ni lo be tu te chu an la rizot zot maya shangula ding chuak fel chia tia chuan pasal tha chuna chuan ngula me cher tur han siam thwai te
kan miten ho hi an mel han mu chian po achak reng reng aron ti a shangula po chuan thu oi takin thim tham hnuaya chuan mauro an zong khoma revak lova chuan me cher tur chu siamin a ipte puya me tal chuan na thel ro dep kain me cher chu an chi eng ta pup maya me cher eng hnuaya chuan an ma ni ron be tu te mel chu alang chiang ta hle maya tlangwal pakhat shangula ron rek bet tu chu shangula te chuan tunge ani an shehau lo maya silai met puak tu ero an khotlangwal shil thanga ani thung pasal tha chonan achirna sat em awang chuan a chet po che thapei lovin an thle hle maya an hmai te la chu a thi se sung mai le ngal shangula chuan pasal tha chona hne na chuan makti mel tak hian an kap fu che khan ka shasi a liam ivanei lo ve ati a pasal tha chona chuan kan mi doi zep shil thanga hian min ka fu iring reng reng ami an ma ni ti dernan kong khang lama che thot chungin ka let thata ni kha kathita emoti in nangma kha an ron beita che ani kha in jing pen pon sa ni la zong an hne hau lawang che aron ti a shangula chuan nui chung hian lo chho vat tur che nia min lo chir hlum man chep alom ati vele a pasal tha chona chuan ka du ai thui ka tleng thla lo mole lo ti vata an pani chuan an la han nui dun ri a pasal tha chona chuan an ma ni lo be tu te chu a phuar zui mol mola a phuar fel vek nu chuan pasal tha chona chuan an khotlang wal shil thanga hne na chuan engwanga min lo be nge in ni i soi du lo chuan i ril ka pot chuak vekang an ti ta sia maya shil thanga chuan har sa ti tak chung chuan ka min thatna tur zong zong nang man i khum veka ka huat em wang chi ani e aron ti a chona chuan nui hwa hwa chung hian alo ni mo chuti si chu sapui kan be lai te ralin min run tum te khan i lo lang ngai si lova a chan thadeu dang chu a omang mole zep chen ila nei chiang mai atile a ma se shil thanga chuan thudik tak ka soyani ala ron tile shama chu vele pasal tha chona chuan engtin nge ka rin thayang che kan lal kam lova ala dam thu ka shiat in hlau wang ani che kang chumo an ti ta a chu thu an shiat meu chuan shil thanga te chian dun mel chu adang sot maya pasal tha chona bok chuan ti fu in ti tak mai hian tuna chuan soitur in shetalo boka kan thatto mayang cheu in thurwal puite po kan man vekanga kan khai hlum phiar don ani ti pa chuan an mi man te ngonga chuan chempui an ngatta a chu ta me chuan shil thanga te chu an hlau thong ta a okhur dar chung hian shil thanga chuan khonga in min zuala engkim ka shil vekang che aron ti chok choka ma se pasal tha chona chuan dot bak min shil lawange dam reng tlak ini lo hi ti pa in a chempui chu an lek kang vela chu vele shil thanga chuan kan sadot lian kunga tir kan ni kan lal kam lova po mual ser pu ka kan da a mi chen khatin an ompui aron ti a pasal tha chona chuan shangula en pa chuan athu soi chui oi zong ani em a han ti a ngula chuan adikin ka ring ani man zana chol hmuna an soi ka sheto tlat mai alo ti sam e ta shil thanga te chian dun tan chuan eng ma thup thei a om ta lo a to pa chuan shil thanga chuan kan lalin kan chung khat laina hnai tam tak khoshing neya apu te atha awang khan kan ho em ema hetiang hian ma kan lata mai ani afa te le anupui kha turin kan shaya ama kha chu kan ru chuak thunga asi om thei ang per turin puk chunga kan sheng ta ani aron ti a chona chuan kho chunga tu nge in lamchang om ve ti in azot li a shil thanga chuan kan sadot le keima ba ka kan upa shang khama ati zat zata pasal tha chona vek chuan midang tu ma an om lawamo ti in azot le a shil thanga chuan an om lo thu in a changa pasal tha chona chuan kholam pan pui phot chu tha in a sheta a ti chuan an kholam pan tur chuan an in chom chhota a bung rukna atop ta e min lo ngaihthlak saka min lo like saka min subscribe tu te in zawai chunga kan loma
min lo subscribe le zel turin kan ron in som ani e